Joshua bung somni palina tin Joshua Israel nam zong te chu sekema ako khoma Israel ho upate an puipa te an rorel tu te an ho tu te ako tira tin pathian ma a an ronin lan hloma tin Joshua mi zong ne na chuan lalpa Israel te pathianin heti hian atiani in tha tu te kha man lain luipi alama khan an thina Abraham pa le Nahor pa terameu po kha anni chuan pathian dang te rong an bol thina tin in tha tu Abraham kha luira ta ka suai chuaka kanan ram chung zonga khan ka suaya a tha te chu katipunga Isaka kha kapea tin Isaka chu Jacob le Esava kapea tin Esava chu achan pualatan Seir tlang kapea tin Jacob le afa te kha ai gupta a anzuk chuka tin Mosia le Aruna katira ai gupta ram chu an zinga thilmak ti in ka shema tin chumi zoa chuan ka hruai chuak chewa tin in tha tu te chu ai gupta ramata ka hruai chuaka tuipui in vathlenga ti chuan ai gupta mi te chuan in tha tu te chu tolai lir te le sakor chungchuang mi te nen tuifin riat sen thlengin an uma tin anni chuan lalpa anan awa ai gupta mi te nena in inkar chu arun tithim tamupa tuipui arun tuam tira achim pilta a ti chuan ai gupta rama kathil ti kha in mit ngein a hmuwa tin thalera khan rei tak in oma tin Jordan luiral om amor ho rama chuan ka hruai chewa an lo do chewa ma se in kuta ka pe a an ram chu in lua ta a an ni chu kati boral sakta chewa tin Moab lal Zipora fapa balaka kha alo thoka Israel hote alo dova tin Beora fapa Balaam kha anchia lo tur chewin ako tira nima sela Balaam thu kha kalo ngai thadu lova chu wangin mal asom to jok chewa ti chuan akuta ta chu ka chan chuak ta chewane tin Jordan lui in kaya Jericho khua in han thlenga tin Jericho khua mi ten an lo do chewa Amor hote Peris hote Canaan hote Hit hote Girgas hote Hif hote Jebus hote nen khan ti chuan anni chu in kuta kapeta a in ma a khoingal katira chu chuan in ma a anma ni chu a uma amor holal te pahni po kha in khandain nemo in thalngulin emo anilo tin in tho chua hau lo ram le nangma ni siam hau lo khopuite kape chewa chunga chuan in oma in phun lo grape huan le olive huan ami te chu in eya ti in chu wangin lalpa chu tri ula ti tak zet le dik takin arong chu bol ula in tha tu ten luiral le ai gupta rama arong an bol thin pathian te kha pai vek ula lalpa rong bolang cheu tin lalpa rong bol hi thalo o manga in hriat chuan voina hian tu rong nge in bol don thlang mai ro in tha tu ten luirala arong an bol thin pathian te khange in lu aram amor ho te pathian te kha keile ka chung te ro hi zongin lalpa rong ani kan bol don ni atia tin mi pui te chuan lalpa pathian chu kalsanin pathian dang te rong chu kan bol lo tur zia mai chu ama lalpa kan pathian nge chu alom kan tha tu te nena ai gupta ram boyata min hruai chuaka kan mit muwa chin sia na ro pui tak tak te tia kan kalna piang le mi pui zong kan ton tlang na poa min veng him zel tu chu ti chuan lalpan kan ma nge ya nam tin chung rama om amor ho te nge po chu a hnot chuak veka chu wangin keini point lalpa rongani kan bol don ni
ama chukan pathian ani si a an ti a an changa tin Josuan mipui te hnena chuan lalpa rong chu in bol thei lovang ani zong pathian thiang hlimani sia pathian thik thu chia ania in bo chiat na te le in sual na te chu angai dam lovang lalpa chu in kalsana namdang pathian te rong in bol zongin in chunga athachung hian in chunga thil thalovin atruan ve anga atiboral mai tur cheuania atia tin mipui te chuan Joshua hnena nilove lalpa rong kan bol tat jok don ani antia tin Joshua mipui te hnena arong bol tumin lalpa chu in thlang ta ngei mai ti thu hre tu te chu nang ma ni nge hi in nita e atia tin an ni chuan thu hre tu te chu kan nita alom antia tin ama vek chuan chutiani chuan in zinga hnamdang pathianom te chu da bo dai ula in thin lung te chu lalpa Israel te pathian lama chuan thlek ti ro u atia tin mipui te chuan Joshua hnena lalpa kan pathian rong chu kan bolanga athu kan zom zelang antia chuti chuan Joshua chumini chuan mipui te hnena thu athunga Sekem khwa chuan dan le ro relna aruat saka ti chuan Joshua chung thu chu pathian dan buwa aziaka tin lunglian pui ala a lalpa mun thiang hlimbula sasot nuaya aphuna tin Joshua mipui ho zong zong nena chuan ngai te u he lung hi kan thu hre tu ni ro se lalpan kan hnena thu asoi zong zong chu a hriat tak vek hi chu wangin in thu hre tu ani don ani chuti lo zong in pathian hi in phat san mai da ange atia chuti chuan Joshua mipui te chu an ma ni chan pual ram thewa a ho tir ta a tin heti hi ania chung thil nuwa chuan nuna fapa Joshua lalpa chia hlo chu kumza le kumsom mi in athi a tin Gaas tlang mar lampang Ephraim tlang rama ama chan pual ram ri chung timnat sera a chuan an phum ta a tin Joshua dam chung le upaho Joshua khu madam te lalpan Israel ho te tana thil ati zong zong hretu te dam chung chuan Israel ho te chuan lalpa rong an bol thina tin Israel tha ten ai gupta ramata Josepharu an chom chho kha Sekem khwa a mun Sekem pa Hamorafa te laka Jacoban tangkaza a aleya khan an phuma ti chuan chung chu Josepha tha te puala alo omta a tin arona fapa Eliezer chu athi a tin Ephraim tlang rama apuala an pek afapa Finehasa tlanga chuan an phum ta a